Pachhunga University College, PUC, kan tih chu vawinia hian rin loh deuhin ka leng lut thut a, tun hma kan kal lai chuan hetiang ang hian a la changkang lo va, vawinia chuan a lo changkang em em tawh mai a, naupang te pawn nuam an ti a, lirthei nen motor bike, scooty, two wheeler chi hrang hrang te nen naupang te class an rawn kal a a nuam an tih hmel khawp mai a tin Pachhunga University hi hmun nuam tak mai a ni a hmun hi a rem em em mai bawk a compound an nei zau a chutih rual chuan a bulah hian Renthlei restaurant kan ti mai a thingpui dawr. A lo awm a, chutah chuan Sangpiau te thil chi hrang hrang ei tur school naupang te an rawn chawlh luhna hmunah chuan kei pawh chu ka chawl lut a, chutia ka chawlh luh a kan ei tawh hnu chuan Pachhunga University lamah chuan ka kal kual ta a, hetia ka han kal kual hi naupang che vel ka en a nuam ka ti em em mai a, tun hmain ka lo kal ve zauh zauh tawh thin a, ah kan naute ho Pachhunga University ah hostel ah tenawm lai hian. Kan naupan lai chuan kan kal thin a, tiang chuan hun kan hmang ve nasa a ni. Nimahsela vawiinniah chuan a lo changkang tawh em em mai a, naupang te lah school naupang te lah in two wheelers an nei deuh fur mai emaw tih turin two wheelers kha an lo hung dul a, chuan an rawn tlan pel a, then an rawn lut a, then an lo chhuak a tiang chuan hun an lo hmang a ni. A nuam em em a he hmun te hi. Chuvang chuan la hmu lo te pawh in awm a ni takin tiin vawiin niah hian ah hmun tlem te a thu chhung lam va vlog lovin helai area tawi te hi kan vlog a tichuan naupang thenkhat ten ah charity lam hna te pawh an lo thawk nghe nghe chung te pawh chu in lo thlir bawk dawn nia Pachhunga University nawmzia te. Ka rawn dah lang a ni e. Helai hmun te hi ti hian sign fel fai takin an lo dah vek a, chuan information tah hian engkim a awm vek a ni tih kha kan hria thei awm e. Pawn lam atanga PUC, Pachhunga College, Pachhunga University College la hre lo tena in lo hriat theihna turin ka rawn fan sak cheu a ni tih kha kan sawi lang zawk a ni. Tichuan naupang te ah thil charity lam thil an lo tih te pawh ah ka va tlawh kual a tichuan ah an ni ho pawn min lo bia a a nuam ka ti khawp mai i lo thlir ang. In college. Pachhunga University College hi changkang sia chu vang chuanin tlem a zawng kan cover lawk chun. Enge nin tia kha? Membership card. Ehe chu lucky ticket type em mi enge awm sia. An sawi piah rawh le. Sawi rawh chu. Mental health awareness la pawh green ribbon club chu mental health lampang. Chuan drug awareness la pawh awm bawk a. Chuan a pahnihin a join thei ve ve a. Join kha enge a fee awm em? Aw 20 nia 20 pakhat tan khan aw. Chuan join ve turin min duh a. Aw. Min min join tir ro ka join nghal ang aw. A pahnihin ka lo join dawn nia aw. Eng rawh Jimmy pachuan tel zawk rawh lar rawh. Aw ti rawh le. Aw lawm awm e. Hei in hmun in hmun a nuam khawp mai 9862 33 6006 ah. Kei pawh ka lawm e. Tunah hian hei hi gate pawn chhuahna a ni a. He train an lo lut a. Chuan tuna ka sawi ang khan helaiah hian duty a ni siam a. Train chu heng lai hian an awm a. Chuan helaiah hian awareness student ho in an lo nei a. Kei pawh khan kan join ta a nih kha. Aww college university nuam tak a ni hei hi pa chhunga university college tiin an dah a ni. Aizawl hmun hrang hrang tunah hian Assam Rifle ho Zemabawk lam a an hmun te kan han thlir vel a heng hmun hi tun hma chuan ramhnuai ang vek kha a ni a hei tunah chuan in tam tak a lo awm a a lo phul sen chhun tawh mai a ahh khawi lai pawh hi in hmun a ni deuh vek tawh mai a ni an lai phung der dur vek tawh mai a khua a pui tawh a Aizawl te pawh in a tam tawh em em a ni a la hmu lo te tan chuan leh. hmu khat tawh kan tih ang chu eh kalsan rei tak tawh tak tak te pawh kan awm in ka ring a chungte tan pawh chuan hmuhnawm tling turah ka ngai chungte avang chuan Aizawl te Zemabawk te khatiang khan hmun hrang hrang ka rawn dah lang a Tinpa chhunga University College te kha vanneih thlak takin vawiin ni hian ke in ka len avangin Ke in khawnge kan kal ve in kan leng kual ve reng reng teng ka ti a, chuta ka len kualna ah chuan Bethlehem veng thlang lam pangah te an primary school te leh Pachhunga University ah hei tuna mi kan en te hi an ram vek a ni a, Pachhunga University hian ram a nei zau em em a, an van nei em em a ni. Tin student te tan pawh van neih thlak a ni. Tiang chuan helai tuna kan en lai hi Mualpui Stadium kan tih a kha a ni a, heng te hi a inhnaih em em a. Helicopter a travel te chuan he mualpui atang hian helicopter ah an chhuak a tichuan hmun hrang hrang lunglei ah te champhai ah te an kal kual thin a ni tuna kan awmna hi Bethlehem veng a ni a Bethlehem veng atangin ka han view kual a ni Chanmari lam te Am veng lam te Chhinga veng te Durtlang te tiang khan A_T_C tlang te Laipui tlang te hmun hrang hrang. Tiang hian he Bethlehem veng atang hian ka rawn view tir a ni. Helai pawh hi keini in ve a ni a, tiang chuan kan view kual ve a nia. Ahh Aizawl rei tak hmu tawh lo te tan a lungleng thlak duh khawp mai Laipui tlang te pawh tikhan hmun hrang hrang ramhlun te kan view a ni. Zoram nuam kan Zoram Aizawl atanga Durtlang atanga ni tla tur ka lak a ni a, he ni tla tur hi a mawi em em mai a, a mar chhum a zinga vawiin ni ah hian tiang chuan eng pawh ni se la a mawi a ni tla tur han hmu te chuvang chuan kan thlir liam a eh ni tla kha ka rawn la a ni.